bei ole tuna hian vai va kon zo hnuai man dewa leimin na sa tak mai thlenna khanin kan oma in tepo achim ani ha klai hmuna khan kan oma hei a leimin zone kong he khuwa makha an siam tha a hei chumlo chat lovin na an thok ani a hei tuna hi chuanin na hi an lo bang to ani oma hei tlai deuh hlek to a an lo siam tha khop mai khu kan bel chiang a arin oma ngem ti te an zuk en chiang sin don ani an chuk thak main hei kan hmuang hianin ma pa khi la tam hle mai a traffic po hi a jam pha ve na se me me man deuh kha chuanin kong a that lai kha chuan hei traffic po hi lai hmuna hi chuan anom ngai mang lo kha ni a hei tuna hi chuan a sir ton tona hianin an om mangai a hi lai zo hnuai chukna penga khianin pakhat a duty reng angai a tin he lama hianin duty boka tiang hianin in kalchok deuh te angai pha thina helai zo hnuaia tlan thin chuan in threvek anga achang chuanin zo tlang lama te khianin helaia an siam laklo lai chuan an tlan chho tir thin ani helai mun hi kong lun tak ani ve to hrim hrim a helam tlak lam ma hianin mi hianin mipui hianin kan bo deuh emawni chu ti tur khawp hianin a thang khawp mai a helai tlak lamah hianin motor hi a bit tawh khawp mai a helai kawng hi a pawimawh em em a thunei tu lam pawh hian an ngai pawimawh hle mai a hei ti hianin hna chak takin an han thawk ani a a lawm awm khawp mai a kawng tha tak kan nei thei nan chuan lir thei a kal thin te tan pawh kan dawh thei hram hram kha a ngai ve tho a hei tiang hian kan hmang hian traffic te hian buai em em mai a tlai hianin in kan sawi tawng khan in kal chhawk kha ngai thina hei a hmun hi ala ko ber ber hle mai helai an thil siam hi kan han en chiang lawk anga a thlang lam hi en hian hei ala awi khawp mai a foundation te hi a rinawm rengem tih hi kan han en chiang zuai zuai anga khu lai khu sairang road rangva mual panna kawng kha ani a hei he lamah hianin tiang hian an lo siam tha khawp mai a helai hmun atang phei hi chuan a thlang lam hi ala bir vut mai a tia tih engtin nge maw an tih dawn ni helai a ko atanga awm phei chuanin a hlo awm ruang reng viau mai a maro chu a foundation te pawh hi an siam nghet tawk tur a ngai ila a ban te pawh hi a lian tha a hei ti hianin hetah hianin kawng a hmaa zo hnuai panna kawng khami base khan an siam ta he lamah hian zo tlang biakin sak lai mek kha kan hmu a hemi biakin hi a lian hmel ang reng khawp mai an sak zawh mek phei chuanin biakin lian tak kha ni ve dawn hrim hrim a a rit dawn khawp mai a thenkhat hi chuan a rit bawk si a chuti kha ti te hi awm ve thina maro chu helai chin hi hemi min chin chhak bak hi chu lei nget chin ni te pawh khan mithiam te chuan an sawi a a hlo awm lo tura ngai la a him tawk tura mithiam ten an sawi chuan an ring phawt mai la thange ani chin kan sawi kha kan sawi chun zawm anga ti hianin zo hnuai panna kawng chuk thla a hma kal dan ang tho khanin khami zone vela khan an siam thla a tunah sawnin zo hnuai atanga rawn chhohna sawn siam pawnga saw thiah leh tur hisap anih kan ring ngawtah ti hianin hemi an siam zawh hi chuanin a hma chuk thlak dan ang khanin a level khanin an ti chuk thla leh dawn ni te pawhin a lang a hnuai lampang hi kal har sa khawp mai a hnuai lampang hi chu heta tang hian a lang thei lo a zuk bir thuk deuh hlek a hemi mihring kalna tur hemi footpath mi lo thutna zone vel ai chhak deuhah hian ala nimah mai thei a chuwang chuanin kan
chuka har sa deuh hleka kan chuk lo mai anga a ban hi hei eng tia chiah nge a hmuh theih a rod hi sawm pahnih an hmanga a ban an chhun tak hi chu fit khat leh chan ve vel bawr ani fit khat leh chan ve vel bawr chu rin awm ve viau turah chuan ngai photila a tha nge ole khati zawng kha ni le hrih pot sela nakina an siam an hna zawh dawn lamah te leh engemaw awmah chuan kan lo ti lang leh zel dawn nia thlir tu te in zavaiin mutui mang tha ni an nuam vek ule